Juda lal Jothama te, Ahaza te, Hezekia te lal laia Moreset mi, Mika hnena Lalpa thu lo thleng, Samari khua leh Jerusalem khaw chungchang thu a hmuh chu. Nangni hnam zawng zawng te u, in vaiin hria ula, aw leilung leh a chhung awm zawng zawng te u, ngaithla rawh u. Lalpa Pathian, Lalpa chu a biakinn thianghlim atangin nangmahni kalin in chung thu hretu ni rawh se. Ngai teh u, Lalpa chu a hmun atangin a lo chhuak a, a lo chhuk anga lei hmun sang te chu a chil dawn si a. Mei bula khawi hnun ang leh hmun awia tui khawh thla ang maiin tlang te chu a hnuaiah chuan an tui ang a, kawr te chu an khi chat ang. Heng zawng zawng hi Jakob ho bawhchhiatna avang leh Israel chhungte sualna avang a ni. Jakob ho bawhchhiatna chu eng nge ni? Samari a ni lo vem ni? Juda hmun sangte chu eng nge ni? Jerusalem a ni lo vem ni? Chuvangin, Samari chu phula thil chhe awm khawm angin ka siam ang a, grep huan hmun ang maiin. Tin, chumi hmuna lungte chu kawr ruam lamah ka lum thla ang a, a lungphumte chu ka ti lang ang. A milem siam chawp zawng zawng chu tihkeh sawm vek a ni ang a. A nawhchi zawrh hlawh te chu mei a hal vek a ni ang. Nawhchi zawrh mana a lak khawm a ni a, nawhchi zuar manah an pe leh ang. Hemi avang hian ka tap ang a, ka chiau vak vak ang a, inhlip leh saruakin ka awm ang. Sihal te angin ka av ang a, va nghawng sei te angin ka rum ang. A hliam te chu tihdam theih a ni lo. Judai ram a thleng ta hial si a. Ka mite kawngka Jerusalem meuh pawh a thleng a ni. Gath khuaah hril suh ula, tap hlek suh u. Bethleafra khua mite u, vaivutah tal rawh u. Aw Safir mi, saruak leh zak takin kal bo rawh. Zanan mi chu a lo chhuak lo. Bethezel ṭahna chuan a din chan khalh ang che u. Marot mi chuan chan ṭha chan a nghakhlel hliah hliah mai. Lalpa hnen aṭangin thil ṭha lo chu Jerusalem kawngka bul thlenga a lo thlen thlak avangin Aw Lakis mi, tawlai lir chu sakawr chakah chuan bel rawh. Ani hi Zion fanu sualna bul a ni. Israel ho bawhchhiatna te chu nangmahah hian a awm a lo ni si a. Chuvangin Moreset Gath hnenah chuan inthlahna thil pek i pe tur a ni. Akzib in te chu Israel ram lalte tan bumna a ni ang. Aw Maresa mi, nangmah neitu tur i hnenah ka la rawn hruai ang. Israel ropuina chuan Adulam a va thleng ang. Inziat kawlh la, i fa duh tak te avang chuan inmet kawlh rawh. Mul kawlh angin inti kawlh nasa zual rawh. I hnen ata sala hruaiin an awm ta si a. Pung hnihna, An khum laizawla khawlohna suang tuahtute leh thil tha lo ngaihtuah chhuaktute chu an chung a pik e. Zingah khua lo varin an tum ang ngei chuan an ti ta reng a. Mi lo te an awt a, an laksak a, in te an awt a, an la mai bawk a. Mi leh an chhungte, mi leh an ro chenin an hnuai chhiah a ni. Chuvangin Lalpan heti hian a ti, Ngai teh, he chhungkaw chungah hian thil tha lo ka suang tu a ni. Chumi atang chuan in nghawng in la sawn lovang a, chapo takin in kal tawh hek lovang. Hun tha lo a ni dawn si a. Chumi niah chuan nangmahni demin tehkhin thu an siam ang a. Ṭahla lungchhiat thlaka chhamin rawkin kan awm zo ta a nih hi. Ka mite chan a ti danglam a, ka hnen ata a ti sawn ta a nih hi. Helhmangte hnenah kan lo sem darh ta a ni, an ti ang. Chuvangin, Lalpa mite inkhawm ho zingah chuan thum vawra hruia tehsaktu tumah i nei lovang. Thu hril suh u, tiin an sawi thin. Heng mite hnenah hian thu an hril lovang, sawichhiatna chu a kiang lovang. Aw Jakoba chhungte u, Lalpa thlarau chuan dawh theihna a tlachham em ni? Hnawh chepin a awm em ni? Heng hi a thil tih a ni em tih tur em ni? Dik taka awm thin chungah chuan ka thute hian thil tha a ti lo vem ni? Nimahsela, ka mite chu tlai khaw hnuah hmelma angin an lo ding chhuak a ni. Indo duh lova ral muang taka. Mi veivak te chu an silhfen kawrfual te in hlih sak a, ka mi hmeichhia te chu an in nuam tak ata in hnawt chhuak a, an naupang te te atangin ka ropuina chu in la bo hlen a ni. Tho ula, kal bo rawh u. Hetah himna a awm lo. Inkhawlohna avangin tihchhiat vek a ni dawn. Uain leh zu a luang ang tih a dawt sawi. Zawlnei vak vel te chu heng mite zawlnei ni awm lek hi an ni. Aw Jakob ho, invaiin ka ko khawm ngei ang cheu a, Israel mi la awm chhun te chu ka hruai khawm ngei ang. Bosra khaw biram angin ka dah khawm ang a. Ranrual an hlo bet hmun a awm ang maiin mipui an nih avang chuan an sa mur mur ang. Sutlangtu chu an hmaah a kal a, an sutlang a, kawngkhar thlengin an kal zel a, chumiah chuan an kal chhuak a ni. Tin, an lal chu an hmaah a kal a, Lalpa chuan an hma a hruai a. Ungthumna, Aw nangni, Jakob ho hotute leh Israel chhungkaw roreltute u, ngaithla ula, ka ngen a che u, ka ti a ni. Rorel dan chu in hre tur a ni lawm ni? Thil tha in hua a, thil tha lo in ngaina a, ka mite chu an vun in hihsak a, an ruh ata tisa in sawk thla a, ka mite sa in ei bawk a. An vun an hlai thla a, an ruh an tih tliah sak a. A ni, bel a chhum tur angin an chansawm a, saso bel chhunga sa chansawm ang maiin. Chutih hunah chuan Lalpa an av ang a, nimahsela anmahni a chhang lo vang. A ni, chumi hunah chuan an thil tih a an tih that loh zia ang zelin an lakah a hmai a thup ang. Pek tur neite hnenan muanna tia a va, pek tur nei lote indona a awm dawn tih a tih thaihtu zawlneite chuan ka mite an bum a, an chungchang thu Lalpan heti hian a sawi. Inlarna in hmuh loh nan in hnenah zan a lo thleng ang a, ai in en theih lohna khawpin in hnenah thimna a lo awm ang. Zawlneite tan chuan ni a liam ang a, chhun pawh an chungah chuan khawthim a ni ang. Hmu theitute chu an zak ang a, ai enthiamte chu an mual pho vang a ni. An vaiin an hmui an hup ang, Pathian chhanna a awm si lo va. Nimahsela, Jakob ho hnenah an bawhchhiatna hriattir tur leh Israel ho hnenah an sualna hriattir turin, Lalpa thlarau avanga thil tih theihna te, rorelna te leh chakna te chuan ka khat tak meuh a ni. Nangni Jakob ho chhungkaw hotute leh Israel chhungkaw roreltu, rorelna dik tena dikna tinreng ti letlingtute u, hei hi ngaithla ula ka ngen a che u. Zion chu thisenin an sa a, Jerusalem chu khawlohna in. Chumi a hotute chuan thamna beiseiin ro an rel a, chumi a puithiamte chuan hlawh beiseiin an zirtir a, chumi a zawlneite chuan tangka beiseiin ai an en a ni. Chuti chung pawhin Lalpa chu kan zingah a awm lo vem ni? Thil tha lo kan chungah a lo thleng lovang tiin Lalpa chungah an innghat a ni. Chuvangin Zion chu nangmahni avang chuan lo anga leh a ni ang a, Jerusalem chu thil chhe awm khawm a ni ang a, biakinn awmna tlang chu ramhnuai hmun sang ang a ni ang. Bunglina, Nimahsela ni hnuhnungah te chuan heti hi ni ang a, Lalpa in awmna tlang chu tlang lian chungah te chuan tih ngeihin a awm ang a, tlang te te chungah chuan chawisanin a awm bawk ang. Chutah chuan chi tinreng te chu an kal nguah nguah ang, tin, hnam tam tak te chu an kal ang a, Lo haw ula Lalpa tlangah. Jakoba Pathian inah chuan i chho vang u, tichuan anin a kawng chanchin te chu min zirtir ang a, a kalkawngah te chuan kan kal ang, an ti ang. Zion atang chuan dan thu a lo chhuak dawn si a, Lalpa thu chu Jerusalem atangin a lo chhuak dawn a ni. Tin, ani chuan chi tam tak karah ro a rel ang a, hla taka hnam chak tak pawh a zilh ha vang. Tin, an khan daih te chu lei lehna hmawr zumah te an chher ang a. An feite chu theikung ah chhumna chem kawmah te an chher ang. Hnam dangin hnam dang chungah khan daih an lek tawh lo vang a, indo dan pawh an zir tawh hek lo vang. Mitin te chu an grape hrui hnuaiah leh an theipui kung hnuaiah an thu zawk ang a, tuman an ti hlau lo vang. Sipai hote Lalpa ka chuan a sawi tawh si a. Hnam tinin mahni Pathian theuh an bia ang a, keini pawhin Lalpa kan Pathian chu kumkhuain kan bia ang. Lalpan heti hian a ti, Chumi niah chuan ke bai ka khawm ang a, um bova awm leh ka tihhrehawm awm chu ka khawm ang. Ke bai chu a thi bangah ka siam ang a, hla taka hnawh bo chu hnam chak takah ka siam ang. Tuna chinah chuan Zion tlangah kumkhua in Lalpa chuan an chungah ro a rel ang. Aw nang, ran rual kulh, Zion fanu awmna tlang, i hnenah a lo thleng ang. A ni, lalna hmasa chu a lo thleng ang, Jerusalem fanu lalna chu. Engati nge i ṭah vak vak ni? I chhungah lalber a awm lo vem ni? I remruattu a boral ta em ni? Hmeichhe nau vei anga natna in a man tak che. Aw Zion fanu, hmeichhe nau vei, nau hring tur angin na tuar la, vei rawh. Tunah khawpui atangin i kal chhuak ang a, ramah i cheng ang a, Babulon thleng pawhin i kal dawn si a. Chutah chhanchhuahin i awm ang a, chutah chuan i hmelmate kut ta Lalpa chuan a chhanchhuak ang che. Tunah hnam tam tak nangmah dovin an inkhawm a, tihbawrh banin awm sela, kan mit hian Zion chunga a chak zawng chu hmu rawh se, an ti a. Mahse, Lalpa ngaihtuahna te chu an hre lo va, a remruat chu an hrethiam hek lo. Hruia buh phal dah khawm angin anmahni a khawm ta si a. Aw Zion fanu, tho la, chil rawh. I ki chu thir angin ka siam ang a, i ke phah bawr te chu dar angin ka siam dawn si a. Tin, chi tam tak chu i vaw sawm ang. An thil hlep chu Lalpa tan i serh hrang ang a, an sum chu lei pum Lalpa tan i serh hrang ang.